Thiltu zawng zawng te chibai theuh u le. Pathian kaihhruaina zarah in awmna hmun theuhah tam taka in awm theuh kan duhsak che u ni. Khawvel pumpuiah Covid 19 bak sawi tur kan hre lo chu a ni mai a. Khawvel mi zawng zawngin na kan ngaihven leh kan buaipui ber a ni a. Kan thei ang tawkin chanchin thar te kan han la khawm ve a, kan lak khawm mek lai pawhin a lo danglam thei a ni tih kan hre theuh dawn nia. Chanchin thar kan lak khawm laia khawvel pumpuia Covid 19 vanga ramte dinhmun chu hetiang hi a ni. Vawiin April ni riat Worldometer record atang chuan ram leh territory 209 ah Covid 19 a lut tawh a, khawvel pumpuia mi maktaduai khat leh nuai nga chuang in he hri hi an vei tawh tih hriat a ni. Mi sing riat singkua dawn laiin an boral phah a, chutah chuan kan hriat theuh angin USA chuan case ngah ber nihna hauhin mi nuai li chuangin an vei tih hriat a ni a, mi singkhat leh sanga deuh thaw in an thih phah tawh a ni. Hemi chart ah hian khawvela Covid 19 case ngah ber leh a thi tam ber ram pakua te dinhmun a hriat theih a, ram dang te chu sawi tham lutuk a nih loh avangin kan rawn ti lang lo mai mai ang. Awle tunah chuan USA ram chhung dinhmun han en leh ila, he chart a kan hmuh ang hian tunah chuan New York, Louisiana, Michigan, New Jersey, Nevada, Illinois, California, Florida, Washington leh Connecticut te hi a nasa ber hotspot an ni. Engvang nge tih chuan heng state chhunga khaw thenkhat hi mihring an bit leh zin lut chhuak tamna te an nih vang niin sawi a ni. Kan hriat theuh angin USA ah Mizo te kan tam ve ta mai a, a lununga chhia chuan Canada nen Sangli ni vel niin kan inngai a, vannei thlak takin tuna hre vei tam ber awm awmna Michigan, New York, Florida, Washington leh California te hian Mizo an tam lo khawp mai a, heng state a awm Mizo te zinga Covid 19 vanga dam lo Pathian zarah an la awm lo a nia hriat a ni, a lawmawm khawp mai. March ni 16 khan President chuan White House Covid 19 Task Force hmalakna in 15 days to slow the spread tih dan a ti chhuak a, chumi ni atang chuan zirna school zawng zawng khar a ni nghal a, chuta tang chuan nunphung a pangngai ta lo va, curfew a ni chiah lo va, ram pum lockdown pawh a ni lo va, state dinhmun a zirin Governor in a state chhung chu khuakhirhna Executive Order a chhuah zel a ni. State 42 te chu Stay at Home Order in a awm tawh a ni. Sawi dan chuan America mipui 95% te chu Stay at Home Order hnuaiah awm a sawi a ni. College leh University zawng zawng te chuan Spring Semester chu a tawp thlengin online class in an chhunzawm dawn ta a. School KG atanga 12 lampang pawh spring break zawh atang kha chuan online in lehkha an zir vek ta a ni. March ni 31 khan President in 30 days to slow the spread tih dan thar a ti chhuak leh a, April thla tawp thleng awh tura ngaih a ni. Tunah sorkar atanga zangna dawmna USA mite tan han sawi ila, Covid 19 vanga test na leh leh enkawlna reng reng insurance nei lo tan pawh a free vek a ni tih kan hre theuh ang. Copay pawh pek ngai lo turin White House lamin insurance company te nen inremsiamna an nei chho zel a ni. Tin, Covid 19 avanga mi tam tak eizawnna lamah harsatna kan tawk a, business te pawh a tla chhe nasa a, chumi tanpuina tan sorkarin stimulus package a ruahman a, a tawi zawngin sawi ila sorkarin pawisa a sem dawn a ni. Amaherawhchu hmu thei chin tur te kan awm dawn a, chhungkua a mi pali awm awm chuan a tlangpui thuim dollars 3,600 vel dawng thei tura ruahman a ni. Heng hi household income leh dawng thei chin kum bithliah a ni a. Kum upa tawh Social Security dawng pha chin erawh chuan dollar 10,000 zahnih an dawng ngei dawn a ni. Mizote zingah small business nei kan awm nual a, kan hriat atana pawimawh chu he stimulus package atang hian loan leh tanpuina dil theih a awm ve nual a, chiang zawka hre duh chuanin treasury dot gov ah en theih a ni. Tin, FDA Director lo ni tawh thin Doctor Gottlieb leh mithiam rual thenkhat ten an chhut danin USA hi inhawng leh tur chuan heng thil pathum te hi tihhlawhtlin phawt a tul dawn a ni tih thu an chhuah a. Pakhatna ah chuan damlo damdawi ina enkawl ngai zawng zawng te enkawl thei turin damdawi in a inpeih a tul a ni. Ti pahnihnaah chuan ni 14 chhung damlo zat hi a tla hniam phawt tur a ni. Ti pathumnaah state zawng zawngin Covid 19 symptoms nei zawng zawng te test thei turin test kit an nei ngei a tul. Palina state sorkarin Covid 19 nei te zawng zawng te chhui zui zel thei turin an awmna leh contact na tur an nei vek tur a ni. CDC Director chuan White House Task Force in mahni deuha Covid 19 guidelines a siam kan zawm that zel chuan White House in mi nuai hnih chuang boral thei tura a sawi aia tlem daih kan boral ang tih thu sawi a. White House Task Force a tel Doctor Birx leh Doctor Fauci te pawhin mipui ten social distancing kan ngaihpawimawh Kan ngaih pawimawh a ni tiin tang hriat theih tiin America mipuite hnenah lawmthu sawi pahin tichhumzawm zel turin an ngen mawlh mawlh a ni. USA hi khawvel ram hausa changkang bera ngaih leh inrelbawl thiang ber tura ngaih a nih avangin hetiang em emin Covid 19 hian a tihbuai an beisei an beisei lo va. Mahse rinlo tak mai a khawvela case nei tam ber dinhmuna a han ding ta mai hi sorkar hruaitute indemtawnna an nasa hle. Engpawh ni se tute pawhin tih dik lo leh tlin lohna an nei ang. Tun hi indemna hun a ni lo va, tanrual hun a ni te pawh an ti bawk. Mipuite tan pawh inchhung lum atang mi thil tih dik loh mahni phak tawk social media sawi vak vak hi a hun lo. Sorkar hruaituten a ram leh mipuite tan thil tha ber tur ruahmanna an siam theih nan finna Pathian hnenah i dil pui ang u. Sorkar hruaitute bakah an thawhpui mithiamte, doctor leh scientist ten Covid 19 danna Vaccine leh a damdawi enkawlna tur te an hmuh chhuah theih vatna turin dil ang u. USA awm tan chuan White House in coronavirus guidelines a siam hi theitawpin zawm hram hram ang zawm hram hram tum ila, he mi hi ngaihthah lova kan zawm hian keimahni nunna bakah Mi nunna kan chhanhim thei a ni tih hria ila, Mizote hi intihkhawm tel tel nuam ti chi kan ni a, tun dinhmunah chuan i insum hram ang u. USA ah hian mihring million 327 kan awm a, Covid 19 vei nuai nga vel awm a sawi a ni a, chu chu zero point 15% chauh tihna a ni. A vei negative vang te ni lovin a darh zau lo nan leh Covid 19 damdawi leh invenna awm chhun a nih avangin ram economy tichhia leh zirna school leh sumdawnna tam tak khar meuhin sorkarin social distancing ti turin inah awm hle hle turin min ngen a ni a, i ngai pawimawh em em ang u. A test a, a negative a lawm tia awm ho tel tel tur a ni lo. Kha mi zinga mi tu emaw niin a lo nei reng lo, a lo nei reng ang tih kan sawi thei lo a ni. Mi tam takin USA hi a ti khawp a, Covid 19 vei tam leh thi tam ni si hian engah nge China leh India te angin ram pum lockdown emaw curfew ve mai lo le tih zawhna hi ka tawng fo mai a. Mi tam tak rilruah pawh zawhna a awm ang, kei ngei pawhin sorkar hi a khauh tawk lo tihna te ka nei a. Dan hremi leh USA Constitution kip kawiin ka hre lo nain sorkar hruaitute news briefing ka ngaihthlak atanga ka hriat te heng chu heng te hi ni. Covid 19 hi ram pum huap buaina a ni a, President chuan a tul a tih chuan ram pum huapin lockdown chu a puang thei ngei mai. Amaherawhchu Covid 19 hi state zawng zawng te buai dan a inang lo a, entir nan New York buai na men lova a buai laiin Nebraska chu a buai lem lo a ni. Ram pum huapa han curfew leh emaw lockdown chuan ram economy a chhe nasa mai dawn a, a bik takin Covid 19 vanga buai lem lo Midwest lampang hi agriculture hmunpui an an ni deuh vek bawk nen. Chuvangin President ram pum huapa Curfew puang lovin State Governor ten an state dinhmun a zir a, an thuneihna hmang turin a dah a. President chuan Governor te hi mi fel tak tak, an state tha taka enkawl thei vek an ni a, ka ring tawk a, an state mamawh leh dinhmun an hre chiang zawk a, a tul angin hma an la mai tur a ni. Tanpui an ngaihna ah keini Federal Sorkar laipui chuan theitawpin kan tanpui ang, a ti a ni. April nili 2020 a Forbes magazine in a sawi danin tunah state 41 te state stay at home order hnuaiah a awm a, Arkansas, Iowa, Nebraska, North Dakota leh South Dakota te chuan stay at home order an ti chhuak duh lo a, Wyoming, Utah, Oklahoma leh South Carolina te chuan an state chhunga county thenkhatah chauh stay at home order an pe a ni. South Dakota Governor chuan South Dakota hi New York City a ni lo. Tin, mahni theuhin venhim hi mimal mawhphurhna a ni. Kan state leh ram danah China ramin dragon anga mihring inkhuakhir hi a phal lo a ti tlat mai. Iowa Governor pawhin Doctor Fauci-a'n rampum stay at home order a sawimawina a chhan letna chu Doctor Fauci hian chanchin a hre vek lo a nih ka ring. State hi ka lockdown thei lo. Mahni invenhim hi mimal mawhphurhna a ni, a ti ve bawk. Mi tam takin China tih ang khan strict takin lockdown hi han ti ve se tihna kan nei hlawm a, amaherawhchu China leh usa chu tehkhin chi a ni lem lo a, usa social culture leh China chu a inang lo khawp mai a, mipui rilru sukthlek te inang loh bakah sorkar kalphung pawh a inang lo a ni. Engpawh ni se March 16 a White House in Covid 19 guidelines an tih chhuah kha zawi zawiin mipui pawhin kan ngai pawimawh chho hle niin a lang a, nitin statistic ah danglamna a nei niin Task Force pawhin a hmu a, chuvangin mipui ten thu kan awi phawt chuan China or India tih dan kher a tilo pawhin Covid 19 hi Pathian zarah kan hneh thei tho dawn a ni.